Le thlirtute a chibai leh vek ule. Hei tun tumah chuan FG version 2 throttle body chiang lo kha throttle body a TPS chiang lo kha an chah thleng thar tawh a an vuah vel chhin dawn a ni. An battery hi duhthu sawi tawh ang khan battery hi duhthu sam tawh lova tunah pawh hian law vek a eh battery dang te kan vuah reng a chuan throttle body thar kan vuah chin ang aw aw hei hei hi Aizawl Yamaha dealer ami kan chah thlen chhoh a ni a. Aman hi lo in up tawh a sangli za sarih sawm sarih pakkaw man a ni a khu manufacture khu January sanghnih sawmhnih paruk a ni a old stock kha ihh URC ah Yamaha parts lampang ihh nghak tu khan old stock kha chu sangli zanga a tling lo a ti a hei news chu a rawn thleng thar leh chu rawn to ta tlat mai sangli za sarih sawmriat vel ni ta a ni kan en chhin ang aw. Thar ser sawr khawp mai ka sawi tawh ang khan T_P_S chungchang te ka rawn sawi na ah hemi hei hi nia T_P_S chu throttle position sensor kan tih kha hemi a mal te hian lei tur a awm mai sela maw hetiang te pawh hi a malin lei tur a awm mai sela a senso te an tlem ang a umm hemi. Enge TPS tha lo ah pawh khan throttle body nena thlak vek ngai lo khan hemi te hi kan thlak ang a tikhan sum ah sanga dawn sen sen ngai lo turah khan tlem zawng chauh sen theih dawn a ni duhthu han sam nih chu hei kan vuah chhin anga kan en chhin ang aw ah khua dur leh tawh khawp mai ruah sur leh dawn. Hei hi a hlui kha a ni ta helai hose pipe ah a zawmna tur hi helai hi a tharah hian rawn keng tel thin lo ta heta mi hi lak thlak a chuan a tharah hian vuah tur a ni aw tlai te kha kan rawn sawi vel a hrim hrim a nih chu Total body thar kan hlan hnuah khan ahh OBD light zawng zawng kha chu a reh vek tawh a a miss pawh a si awm a amaherawhchu ih la ti miss deuh tu a awm tlat a chuan a chahbi off a on chiah tlanpui hian ih a miss reh duak ang khan a awm a amaherawhchu tlan rei khan hei a rawn miss. Leh do tual tual nih thin a nih chu. Tah chuan fuel line lampang ih fuel pump motor pressure lampang hi a niin kan hria a fuel pump assembly kan hawng thla a khu tui ek tih lai te pawh tui ek nasa a ih fuel pump motor assembly kan hriat a khu lai te khu tui ek hlir tui ek vek a ni khu bawlhhlawh nawi tui ek nawi ang vek a tih fai vek ngai a chuan fuel pump filter hi bal khawp mai a fuel pump motor hi a chak tawk tawh lo pawh a ni thei a ih a filter vang ringawt hi a ni thei a filter hi fai tawhin kan sil bawk ang a tiang chuan kan test leh phawt dawn a ni aw hei helaia petrol dik loh nana gasket te hi o-ring kan tih ang kha maw lianpui kha tih ek nasa khawp mai tih te kan ti fai vek ang a chuan kan en chho leh dawn a ni aw petrol pawh hi ti zawng hi a awm a lak belh chu ngai ang tiang kan ti fai ang a ehh ti fai lai chu ka rawn ti lang lo mek a hei hi petrol hi bottle ah kan then kan thun ang a chuan hei hi kan sil bawrh bawrh dawn a ni aw hei a dum a dum vek a eng ang nge balh chiah dawn hriat lo a umm kan en zel ang aw. Injector pawh tih fai ngai mai thei. Hetah hian a filter hi awm mah se enge niang ih ahh a vaivut ang deuh a tui ek khatianga a nawi zual a kha luh eng emaw lut hi la awm ve palh thei a maw tah chuan injector lampang te pawh ti. A block thei bawk a aw ih hei hi tifai ve zeuh zeuh a tha khawp mai a thar hman tur awm chuan a thar hman daih a tha hei hi fuel pump motor pawh hi ehh a lian khawp mai a hei rin aiin around 5 version 1 te nen khan in an kan ring deuh a mahse in ang lo tlat a dang daih mai hei chu umm tikhan kan tifai chho ang aw. Hei filter chu an sil a bal khawp mai a khu tlem chuan a ziam ve hret hret a an sil leh ang a zia kawk tur a ngai ang heta la en lo loh chuan fuel pump motor hei hian fuel pump motor a ti chak lo thei a ni aw a filter hi duhthusam ah chuan a thar hman mai kha duhthusam a ni amaherawh chu thar hman mai tur a awm lo a ti hian theih ang tawngin kan sil ang a petrol chu hek deuh a a ziawm vah tur ah a ngai ang hei kan sil kan sil duh tawk dawn a hei ngo ta vak mai a hei hei kan sil tawp na ber a nia khutiang pawh khawn a chhuak mawh khawp mai a khu. Petrol hman ve nual a ngai a ni tih puat kha ehh awmzia awm vak lo a tihian kan sil a tihian kan nuai a chhung kha kan nuai nawk nawk a chuan helaiah hian hand pump emaw air compressor neih te kha chuan chhem tir kha a ni mai a a chhunga dah pah te pawh khan chhem tir khan a fai chak deuh a umm tihian kan vuah ang a hetiang lai te hi kan ti fai vek ang a khu a bal khawp mai a khu fuel pump assembly fit khawm chho leh mek a hei fuel pump filter pawh ngo ta vak mai thar ang mai a ni thar chu tluk chiah loh tluk chiah lo mahse umm. Awmzia nei viau turah ngai phawt ang aw. A invuah dan te te hi awm ve maw. Arung 5 hian chuan a inang lo ve daih mai helai fuel pump an lo lai vel a hi maw. Tikhan assembly assembly chu fuel pump motor assembly chu kan fit zo va hei hemi a wire dum leh sen hrawl a lian zawk a hi petrol meter line kha a ni ta a ni heta lut thla a aw ahh hemi khumi four pin ah khuan helam side pin pahnih khu petrol meter a nia chuan helam pang side pahnih khu eng nge fuel pump motor line a ni ve thung a ni chuan tah hian kan thiat a nih pawhin buaina tur a awm lo a ahh fuel pump motor ah khuan plus leh minus a inziak vek a helam hi ahh helam pang hi minus a nia plus lam kha sen lam kha a ni leh mai a. Tikhan ih awm dan tur takin kan dah leh tawh a chuan heti hian awm ta a ni tanky mawngah khan chuan hei focus tha duh lo thin a maw hei tikhan awm ta petrol kha tanky mawngah lo tling ta a ni petrol kha lo tling ta helai kuah hian a luh khan aw helai kuah hian a lut helai kuah hian helai zawn atang hian fuel pump filter khan filter thu khan fuel pump motor in lo hip ta a ni maw. Kan vuang a kan test ang aw umm vuah chho a fuel pump motor lampang kan tih fai takah chuan hemi petrol pipe line leh injector hi kan ti fai nghal lawng lawng aw tihian current line hi a pawt phawi ang a uluk deuh deuh tur awm ve aw o-ring injector chhunga o-ring te kha vuah leh dawnah chuan oil chhe te an tat hlak ilo maw a ro tawp a herh luh kha chuan o-ring kinah ka rawn tih lang ang a a chat duh em em a ni chhe duh em em a ni tih kha hriat tur aw. Hei hi injector chu lo ni ta a rubber ka sawi lai chu hei o-ring ka sawi lai chu hei hi ni ta a ni hei hi. Thun zawng te hian a tight em em mai a. Sawmi a luhna kuaah khan maw. Hei hi vuah leh dawnah chuan engine oil a tha oil eng emaw kha han tat mawm zeuh ila o-ring hi ihh a chhe tur kha a veng thin a ni. Hetia a ro deuh a kan vih luh kha chuan a lo tai la ti khan a lo in hei ti hian a lo in tai thler thin ni chu maw hei hi pawimawh ropui sia chuan hei injector hi hei hemi atang hian a thiah thlak thei a ni aw helai hi kumi thir kual a khu ih si lawk ang deuhin a kal ve a ahh hei a lock hi kan phelh ang a chuan kan pawt chhuak ang a chhung hi ih kan khawng fai rih phawt ang aw tiang chuan kan ti phawt ang ahh injector spray pangngai a ih tih kha duhthusam a nia helai tihfai kha maw amaherawhchu ih tunah rih chuan injector spray kha injector cleaner ang kha kan nghei rih si a aw ih tifai dan awlsam in kan tifai phawt ang umm hei ti hian a thiat ar vek thei a ni aw chuan hei helai hi o-ring awm ve leh ta ai vuah luh dawnah khan oil tah zeuh tho tur a ni tah pawh hian helai kar vela oil ah petrol a leak loh nana lo veng tu kha a ni ta a ni helai o-ring hi. Chuanin hemi kan khawn fai chhan pawh hemi kawchhung khawlai te ah khuan bawlhhlawh te hi an lo block ve thin a maw injector hi tiang khawng deuh ila ka sawi dawn khan duhthusam ah chuan injector cleaner a spare spray thlap kha duhthusam a ni ihh kinah pawh hi kan ti leh tho ang a tunah chuan ti hian kan ti phawt ang a hei hi. Vuah leh dawnah khan hetia tut chho mai tur kha nia zawng zawng in ka rawn ti lang thei lo a chhan chu kut a in daih lo maw lo hrethiam hram mai ula hei hi hetia rawlh luh a chuan ah lehlam pang atanga hemi a lawk a kha nem luh kha a ni leh mai aw. Nakinah a hranpain injector cleaner hmanga hetiang tihfai dan spray fai dan te pawh kha hi video ka la rawn siam thei turah a ngai ila umm chutiang hmanga tih chuan hemi vuah tel khan a awlsam zawk a tia thiat darh loh khan maw chuan helai injector kan thiat thla kan tifai dawn ni chuan helai chhung hi khawn fai hrim hrim a tha a ni aw helai khu. Khutah a chhung a tlang thei lo helai vela cham bang kha a awm ve thei bawk a tlem a bawlhhlawh tlem a lian deuh lek a umm tihian kan fit khawm ang aw umm taki kan hlang zo a injector pawh an hlang fel a an start chin ang aw. Nge an dawn. Lawkin kan ref hmain a hma awm dan kha chu ih hetia din mai mai pawh khan a full ref thei lo ten kha an thleng thei lo a nih chu maw ih ten kha a thleng thei lo va ih seven a changin five vel te kha pel thei lo a full ref vang vang thei lo a nih chu maw vun tiang kha a thei lo a nih chu ih chu chu a thei lo thei loh kha kan en pah nghal bawk ang a hei hi helai sir vel hi chu a tha a helai hi a chang hian a rawn kal lo leh thin a ruai in helai hian a part kan nghah vang khan ruai an nan char char a lo chiang leh chu tawh lo amaherawh chu obd light kha chu engmah a rawn eng tawh lo a ni aw obd light en chhan kha chu helai tps vang kan tih tawh kha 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 chu a tha vek tawh a chuan problem dang a lo awm avang khan ih petrol pump lampang kha kan check leh kha a ni a hei a bal turu khawp mai khu mawng a hut la khawm a ni khaw turu tak a ni veng vah veng veng vah na khawp a tling kan full ref chin ang aw. Khatiang khan a hma chuan a ref theih loh hrim hrim. Tuna kan tlanpui chin ang helai chho ah hian ih ka nu hian thla min lo lak se zawl atang khuan ka rawn tlan ka rawn phit chho dawn chin ang a enge an kan en ang aw. Zawl atang khuan tlan chho chin ang aw. lutuk. A tha ta vah mai engmah te khan miss a awm tawh lo re re. Chutia TPS thar throttle body thar kan vuah hnua a miss danah kha ka rawn video hman chiah lo a. Ih number one a phit chho a full rev thleng kha a theih loh a a miss tlat zel mai a ni a la miss tlat mai a amaherawh chu helaiah khan ih a meter ah khan ih obd light ang kha engmah a eng tawh lo a helai problem ang kha chu reh a mahse hei nachin a ka sawi tak ang khan fuel pump filter khan lo ti zam a ni maw chu. Hei khan ah eng nge injector a petrol pressure na tak a zuk pek tur kha a lo ti buai tihna a ni ber chu awmzia chu helaiah hian hmm hei hi helpa motor lampang current line luhna leh ih petrol meter luhna kha a ni ta 4 pin chuan tah hian petrol kha a rawn kap chhuak ta a ni. Chahbi kan on chiah khan a rawn pump a vawikhat chuan tah hian pressure na deuh zuk pe a hetah injector ah hian a lut ta a ni maw chuan a nung ta a a nun chiah khan fuel pump motor kha a vir char char petrol kha pump char char tihna a nih chu tah chuan petrol na taka injector a hemi pipe hmanga injector a. Ih na taka pressure zuk pe reng tur kha ih fuel pump motor filter khan ih lo ti buai tihna a nih chu maw chu chu khan sil fai a theih tawkin sawi tak ang khan duhthusam ah chuan a thar hman a tha a amaherawh chu a thar tluk deuh thaw khan siluh peih chuan a sil fai theih lutuk a amaherawh chu then chuan zai ṭek te kan lo awm thin a zai ṭeh miah loh tur a ni aw zai ṭeh kha chu tha chuang lo a ni zai ṭeh miah loh tur. Tih bak kha chu ka sawi thui lo vang. Chuan tikhan petrol pass kha a lo pangngai ta em em a. Aw. Helai OBD hetia a chahbi on chiah a khumi ih det char char pawh kha khu an det tawh miah lo ta a ni. Umm helai pawh kan thlak thlawn lo a tikhan a pangngai ta khawp mai. Aw a neitupa hian khalh chhin lawk teh se ka lo la ve ang. Zawl tang huan rawn tla chho dawn nia aw. A neitu pa tlangval tuai hian a rawn phit chho vel a chhin dawn a ni. Pa kha chuan tlan hlei thei lo maw. Miss a awm tawh lo hrim hrim a ni aw. Fuel pump motor filter kha aaa theih pa tawp in lo bal tui ek nen lo in block nen maw ih duhthusam in injector ah khan sawi tak ang khan ih a zuk pass tha thei lo tih na ni chu awmzia berah chuan a pass tho mahse ih tan nat a ngaih hun chiah fuel pump motor tan nat a ngaih hun chiah khan a tang na thei a mahse filter khan a lo ti buai thin tih na a ni va kha zuk tlan el a umm tichian leh nan miss te awm leh palem hei fur a nia pat ek awm tan tlat a fimkhur deuh chu ngai. Aaa khalh tupa pawn nuam a ti hle mai a lawmawm e tikha chuan he video chu kan duh tawk leh phawt mai ang aw ni leh phawt u video leh pelh ah kan inhmu leh vek dawn nia.